Leslie Herring hi kumsomli pali upa ania achor chhuana ram chu Guyana South America rama ani no pangte ani lain Los Angeles California an chungkwa in an pema an unaw hi an Russian lova unaw pa Lindon le unaw nu Asia te anaya Leslie hi anaw pante tata mani mu phurna she emem le lendu tlat mi ania a unaw te thlawang hautu berpo ani chinani tleirol te ania school akalai po in an school a chuan a thianten Leslie i inwongzia le thil ati thlap thlap thin dan de chu an soifau china a thiante zinga po mi ngai saktu berania thiante zinga po nu chanchang ber ang mi zia kha apu ani Leslie hi huaw lom chi ani ve vaklawa private life angai poimo hle boka home security company ya na anei veya ataima in athokrim hle bokani atna po athok chawyau china kumsang ni thlatir lama chuan Leslie puin anuna mipa atong veta a ming chu Lail Herring ani Lail hi voikhat muna emo biakna po nel ngal the mayang chi kha ania ama hi adam thup maya ti puinom takani bokani anin ngai zon nu relote a an pani chuan alin neita a Los Angeles a condo man to ve tak an leya ti chuan an cheng don ta a hoi kho thon na atana an man tur lung an lei boka weekend man nante an lung chu an mang thin ani Leslie te nupa hi nupa in ngei tak mai an nia an chung te puin an nupa chu in me an te thin hle ani an len chwa chang te chuan thomno in angte an ha a in ngei takin hunun mang dun china nima sela kumsang ni pakwa February ni kwa aloni chuan Leslie now Asia in phone call poimo tak adong Hlawm maya phone call chu Leslie boss nena chengina niya Leslie thona company ya an boss chuan Asia chu a u Leslie in na akalo wangin a chanchin ronzo atum malo niya Leslie chu a na a akalo mai baka a boss chuan a cellphone le Leslie te chena in telephone te chu a call non tutluta nima sela channa a mulovani ti chuan Leslie boss chuan enge a chan sia tumin Leslie now Asia chu aron call alo niya Leslie chu nangai poimo tak le taima tak mayania a boss chuan chutia chan engma soilawa Leslie ri mak mai chu mak ati ani Asia point a u chu engma soilawa na a chul top ti Asia chuan mak ati ve hle maya ti chuan Leslie cellphone chu Asia chuan a call ngala voi tam tak a ko nuwa po chuan Leslie chuan a chang lo Asia chuan an unaw pa Lindon chu a phone ngala Leslie chanchin a shiat le shiat lote azota Lindon point Leslie chanchin engma alo shebik lawa Leslie pasal lail po chu biak tumin an han kol ngala nima sela lail po chu Leslie ang thawin are mak mayani laile Leslie tenu pa chuan phone call an chang chuang lo ve veya an re mak maya wang chuan an chung te ngai a thazan to lawani Asia le Lindon te chuan an unaw nu te nu pa chenei na chuan enge an chanchin sha tumin an kalta a apartment pon an thlen vele chuan thil danglam engma a shen lawa kongka chu an han kika nima sela voi tam tak an kik nu poin tu main an ron hon sak lo thompo a e lo ani ber Asia le Lindon te unaw chu an ngai a tha to lo na samaya ti chuan police te kolin Leslie te nu pa chene in chu ron endeka welfare check nei turin an deta ani police te chu Leslie te apartment a an ron kalta a kong kakal na chu ti chhia in chung an han luta in chung pindan vel an han check chuan engkim mai chu apa ngai viau maya an nu parum te po ani dan pa ngaien a fel fai thlap bogani nima sela chauka do kana chuan mombati tluk na nu ma ti failo hi alo noi maya Leslie unaw te chuan mak anti dewa a chan chu an unaw nu chet fel zia she chang tu an nitlet ani bedroom an lu chuan towel chu nok noya ba nok ti sha takin alo boka towel chen khatla chu bedroom chhuata chuan alo indel thwa chun boka towel indel thwa zinga a hnoi ber chu a hu vek bokani nima sela heng bak hi chu thil danglam engma mu ani lawa Leslie chung te chuan an fanu chunga thil thalo a thlen an ringlat maya ti chuan Leslie chu mi bo angin an report ta ani police ten an report don bo zoya Leslie chanchin an han chui chuan Leslie chu February ni ruk no lama chuan tu main an muto mi aloti an she chuak ta a February ni ruk chu Leslie bo thu report ani achangin darkar somsari pani lai alo liam to ani zirtop ni tlaya
anna achanga abang chu an hmu nu nun berna alo ni reng mai nimasela weekend lai Sunday zinga chuan a thian tu emo chuan phone a biak thu asoya missing report an file changa ani ni na chuan Leslie chungten public appeal te an nei ta a poster mangte in chan an la boka news le media outlet remchanga pianga Leslie bo thule achin sia apiangin aranglama police station tir turin mipuite hena ngenna an siam bokani police te chuan Leslie te nu pakar chu wantlang mipui ma an tar langa alandan kim changten en chuan a mutu an lo umpal lo chuan engemaw chena apui thei don ani nimasela karni aliam nu po in Leslie te nu pachen chen sia reng reng an omlo are tlok tlok mai ani Leslie chungte chuan hlo thona lian tak an nei towa thil chalo tak a thleng nge yang ti an ring het pur to mai ani an be sena po asang to lo hleya karni zen zon engma thu thar chilawa anom hnu chuan police ten an nu chuina pui thei tur thil an sheta hlo mai le chu Leslie pasal lail herring kar chu min an hmu ani laila kar an hmu na chu Mexico ram ri paltlang atum lai ani ya laila chu dam chaver vorin Mexico ram ri akar ngei maya paltlang atum lai hmu ani ti na ani laila che dan chuan police darin hlel akai tir hleya ti chuan lail herring chu police ten an la ngala investigation room a zona an zot ngal boka lail chuan anupui a hmu nu nun ber chumnia asoi chu Leslie bo ma inrini zan kha ania chumi zan chu February ni sari zan ania laila soidan chuan inrini zana chuan an nu pa in anin hnial boya ti chuan anin hau shepa ni ome anin hau zo nu chuan chatakin khum khata an mut le tho asoya nimasela zinga ahara an tho chuan Leslie chu ina alo to hau lo maya lail chuan chol ne zinga changdai to in Leslie chu a hmu to lo tho asoya anin hawa wangin ati to sana angai top tho asoi bokani voi tam taka kola a text boka nimasela a message le a phone call te po chu Leslie chuan engma a chan lo tho asoya ni police ten engatinge inupui bola lain Mexico a kalitum tia anzo chuan lail chuan an nu pa in Mexico a romantic taka hun man tuma Ruang manna an lo sem to awangin Leslie chu chuta chuan alo vakal takin ti thuwa wazon atum thu police ten hena hian asoyani police ten zona zo belzel antum chuan lail chuan ka pe to lo zona ga chang to don lo ati ta mak maya ti chuan police te chuan engma a choidu tak meu lo wangle anrin hlel emem na tur an la nei lo bok nen lail chu an chwa zalen le ria nimasela lailan police te a thopui that lo wang hian wantlang mi puiten lail chu rin hlel na riaw an nei ta a Leslie bo changa karthum alo liam le chuan police te chuan thuthar engma an la nei thei chuang lawa suspect ni cha silo matse rin hlel berle zona zo tur chun lail chu avoi ni na atan police ten zonan zot le ta a police te chuan Leslie bo male bo nuwa laila lan dan danglam lu tuk chu mak anti dewa ti chuan police te chuan alan dan chungchang chu an zot ta ani lail hi Leslie nen hunan mandun chung zong khan asama seya midum hovina anwar dreadlock anti mayang chi hian sei takina samazwa china ni a hmui hmul le khabe hmulte po azwa sei china nimasela police ten Mexico ramri kan atum lai vela an mu kha chuan lail chuan alu alo met kong dai towa hmui hmul le khabe hmulte po anei to lawani lail chuan alan dan danglam vek chan chu heti hian police ten hena chuan asoya konga atlan lain geng haunen anin ti boy hlau maya chuta chuan geng hovin a shemnan asam le a hmui hmul te chu anzia kon sakta ni ina soya heng geng hau hna hian ama in poisa tam tak alo babok ni ina soi zela poisa chu apek thelawa wangin geng hau chuan asam le a hmul te chu adulo chung anzia kon sak thu police te ashelani lail chu interview voi ni an nei hnu chuan police ten an chwa tir le ta thawa nimasela an chwa fel tir ma in an apartment an dap tur thu shilin search warrant an ti fel diam bokani police ten Leslie le laila tenu pachen na apartment chu an handap chale ta a hemi chung hian police ten Leslie in bel tere chu engma bowlovin akim vek ti an sia a Leslie chungte chuan mak an ti hle maya Leslie chuan tlereu angai na emema khoi ilo akal chhuana tlereu imbel lovin pona chhuak ngai lawani hebaka hian Leslie handbag a chwa chin ber chu an hu boka handbag chunga chuan Leslie purse po alo thlap bokani purse chunga chuan poisa le card poimo zong zong a omvek boka thil thalo chu a thleng chiang ani ti
police te le Leslie chung te chuan an ring nget bur to ani police te chuan thil dang an chhar bel boka Leslie zia ni nge yalang lekha phek khata thuin ziak an chhar boka lekha chu Leslie in a pasal laila tana azia alo niya lekha chuan Leslie chuan laila chunga a thin rim zia te alo ziaka lail chuan namu mal a thok box silwa nima sela in thashuna hekin Leslie in rim taka poisa a tho chwa sa te po chu lailan alo man sak mya mya chin boka lekha chuan Leslie in laila poisa mandan chu lo tak taka wanga a thin rimna aziak ani deuh bera lailan Valentine's Day vacation manna mai tura dollar sang khat za ni lai a man te chu Leslie chuan chu lo ati thu te po aziak ani lekha ziak top lama chuan Leslie chuan dot isoi reng box si katwar thei to lawani du tok mai ka du to ati boka police ten lekha ziak an han cher zo chuan Leslie te nu pa inkar that lo zia an sheta a lail chu Leslie bo thuwa an rin hlel zwal pha ta hle ani police chuan apartment chhunga chuan thilpui mo lutuk dang an mu beleta a Leslie purse chhunga chuan aboni achenga nili lai liam nu ami Starbucks receipt alo omboka Leslie chu about the report ani nu nili thleng khan alo bo reng lo nge niang Starbucks coffee alena receipt te po alo om sia police te ngai to na akal thui to hle ani Leslie chu ama du thu in akal bo jok nge te antita a engponi se tin police chuan Starbucks CCTV footage chu en shim cha in an sheta a te chuan footage en turin an chuak ta ngala footage a chuan Leslie coffee le lai police ten mu anin be se lain CCTV footage a chuan Leslie ne lovin a pasal laila zok chu alo lang talwaw maya laila chuan coffee lein Starbucks CCTV footage a chuan a chitla lai vel alang kwaw maya ni laile Leslie te apartment an dablai vel hian lail chu ina ho an phal sakri lawa Starbucks CCTV footage a alan thu po police ten an la chil lo bokani nimasela police te mason na sheve me alo tu lail chu media te ma chuan alo inlan ham maya chap zoi chungin anu puibo angai to tak zet thu te alo soi piap mai boka police te chuan laila electronic gadget zong chu chui chian turin an la khom ngal veka laila cell phone call history police ten an han check chuan Leslie boni tho chania chuan lailan Leslie chu voitam tak akol ngei ti an shia a akol zong chu Leslie chuan alo pik sak vek pokani police te chuan ani chuan Leslie chu aladam cha ani yang kolpo ala pick up thei ani chuan antia Leslie phone location track an tumta a nimasela police ten Leslie in phone a pick up laya a phone location an han chui chuan anrin lo dewin lail phone location le Leslie phone location chu a omna alo inang che ani alan dan chuan a hnu ma thup nan le police te bum tumin Leslie chu dam cha le ngai to anga alan lo nan lail chuan alo ro man ve ngei ni inalanga amana kola ama bokin a pick up vel ngei turani police te chuan lail chu engang me nge ani sha chian an du ta dewa ti chuan ama shichang tu te chu zona zo torin police station lama an kauta a zonan han zo chuan laila cousin pakhat malkum chuan Leslie bo nu nimasela Leslie bo thu tu main an la shat ma chuan laila te in kota chuan anin mu thu asoya chumi chum chuan lailan an apartment chunga chuan lu tira phal lo thu asoni garasa anin biak dai thu soin anin biak velai te chuan laila khosak zia chu amma ka ti thu asoya lail chu a chedeu sekka a hoi vol renga chu mai ba ka a cousin malkum hena chuan ka thil ti rap thak taka wang hian shemna nasa tak ka mudon ani ti te na lo soibokani Leslie chanchin engma shiat alani lawa wangin malkum chuan laila thusoi omzia a shiat lo thu asoya nimasela tunhnuwa laila thusoi an ngai twanon hian ngai bel thei niya a shiat thu asoibokani malkum chuan an bedroom man adil po in lail chuan a thei lo ti in a phal sak lo bokani ome lail chu police ten an ring hlel bur to ti van tlang mi puiten an she thwai boka laila chunga mi puimit a fuvek to ani Leslie now asha po in TV kaltlangin lail herring chu police te thopui chaturin angin mak boka ti chuan asha in public appeal anei nun ber chu Leslie le lail te apartment chen oma cheng te chuan an lo enfuwa police te ron bengal thwain Leslie bo ma inrine zana khan enga morin hlel an sha thu aron soita a apartment chen oma chengpa chuan zana aleng chuak a ho chuan zandar sum pakhat le dar ni velania
apartment building corridor ka lai chuan lai herring nen anin to thua soya chumi tum chuan lal chuan trolley hian carpeta thil inrol lian deuh mai chu aron nor chhuaka ti chuan elevator hlabera anur lu thua soyani athil mu chu hanrin hlel vak ngai na a shelawa nimasela news le media ten lai herring chu Leslie Bauthua suspect ani thu asiata ga chuan arin Hlawm atita chawa police te aron shatir ta ani police te chuan Leslie I bozona anzon mek chu tha ani rinna an nei ta a ti chuan laila chetna hnu ma chui turin apartment chu uisa thiam le rim dang lam she thei uifing tak tenen chuan an pan le ta ani lail hian kar pahni aneya pakhat zok chu SUV lian tak chi aniya pakhat zok chu Cadillac old model angchi rong sen aniya uifing tak tak te chuan kar pahni te chu an han hnim kwal ta a an bei se sa angein uifing te chuan mishing thito daksarim chetak mai chu an sheta ani lail chuan Leslie chu thatin arwang phur kwal nan a motor pahni te chu alo mang nge ni na langa nimasela police te chuan an thu thar hriat hi an la zep shi dona an la tlang zar don lawa evidence tam tak la khom an tum photani laila kar pahnia te chuan GPS tracker an da a lail chu darkar somli paria chung uluk taka akalna chin an chui bo chuan thuthar engma an she thei chuang lawa nimasela ani thumna chuan lail chu zingdar roka nidanga a tho hun ni me lawa chuan a thawa ti chuan akar chu khalchhuakin mel thum chuanga hla park pakhata chuan akalti tracking device atang chuan a hriat thei ani park chu park re tak ani boka a omna a hlatawangin mi in an tlo zen zen lawani police te chuan laila kar chu an zui ruk renga wangin pa ka thlen hnu reilo te ya chuan police te po an thleng ve ngala laila chetalai vel chu an en tharenga pa ka chuan bolhlo paina mun zau deuh hi alo oma chulai vela chuan lail chu avei ther ther renga bolhlo paina mun vel chu an chirle dot dot china chutia ati zo chuan lail chu motora lutin a let le dayani police te chuan bolhlo paina hmuna chuan Leslie Ruang a phumani an ring ta a ti chuan cadavers uifing tak te chu shwain bolhlo paina hmun chu an tap le ta a an rin lok angein uirim she thei te chuan bolhlo paina hmuna chuan a hma a laila kara rim an shet ang cha kha an sheta a rim an shet na chu an lai ta a nimasela an lai thuk to hnu po in Leslie Ruang emo taksa emo an hmu chuang lawani police te chuan rin dan an nei ta a Leslie Ruang chu bolhlo paina chuan ada ngeya ti chuan bolhlo la khom tu ten en manglovin bolhlo dang nen chuan motora an phuranga ti chuan rampumin bolhlo an pai khom na hmuna chuan an paita ani yang an tia chutiang ani hlo chuan Leslie Ruang chu mu abe sei om to lo hle maya a chan chu crime story danga po kan she cheu to anga khotlang hian bolhlo paina hmun zau takan neya chuta chuan mithi ruang le taksabung shangte po an the thang fo china ni kha bolhlo indel thwa cheu kara thil zon chu a Hlawmin abe sei om viau lo bokani Leslie Ruang chu mu chhuani loma se police te chuan fin fiana an nei chato ka ngayin kumsang ni soma chuan lai herring chu an hathona office a police ten an vaman ta a police te chuan ruang an hmulo wangin thil thlendan nia an rin chu korta an soita a lai herring chuan anupui Leslie chu anin hau boy nuwa batapa nim phumin athat ani antia a chan chu an bedroom a khan towel alo umnoi wang kha ania chumi hnu chuan carpeta Leslie Ruang chu tom hlomin trolley a chuan anor chhuak ta a elevator a chhukpuin akara chuan a phur chhuak ta a ti chuan park a chuan Leslie Ruang chu awa paita ni in an soyani Starbucks receipt le phone call manga police te bumatum dan zongjong tenen chuan jury ten lai herring chu Leslie Bauthua le tha thuwa thiamlo an chantir ta a lai herring chu second degree murder charge or tirin adam chunglung intang turati anita a perola chhuak tur po in atlempera kumsom pangatal chu lungina atana ngai donani tun thlengin Leslie Ruang hi mu chho alani lovani